Zuapa Tellovin lockdown Ziaktu Chawngmawii bungsom pathumna le som palina kapanen kan inbiak chuan thadeuh chuan kan indora nupui nei chungchanga po chuan ka hriat thiam thu ka soi chuan alawm ve viawin ka hria athu soi awang chuan ka khawngah ru hle a duati inu nen khan kan in hmangai em a hetia min boral santa hi hriom ka ti in ka tuar tak zet ani kanun hi a hriom ngoya tunhma in thenrual ka lo kom lutuk bik si lo nen kamal ngoi ni ber mai I ute nu pa la an ma ni to ka an buai ve em reng mai si a zinga an thova dor an kala ni lengin hunan hmanga keima in tuk chuan ka eya doran ron banga chu e khama an room an luta belum lam tu le kom tu po nei lo hian ka om thin kanun hi akhwa a harin kamal ngoi thin a sin dam sam lovin min buai pui tu tur po an om lova dam doi mum khat min pe tu tur po ka nei lova chuna ani se thingpui ka inchak po in min lum saka min buai pui tu tur ka nei bok si lo a she om hi ka ti in kanun hi ka ning hlua thina nangtal hian min om pui ni la chuan nupui nei hi chul ka ti reng lo ma se duati tun din hmana chuan kanun hlimnan ka nei mai hi atul ani kapa din hmun an soi chia chuan ka khongai lutuk chu kamit tuet la hial theya lusun kho har pya lama nun she om le kho har rengin ani mo huna lo man thin le a hma a kalo phal lo te kha ka zak ngoi ta zoka ama in she om lo watuar na sa em ka ute po chuan kapa nupui nei le chu an lo hre thiamin an lo rem ti thlap maya kan veng ti ila kapa te veng ani ma zo kang chu nu thloi kum som nga pahnih vel fanei lo ti ila an boral san to chu engtin tine mo lo in shenelin an lo in berem ve chu alo ni a hun le ni te an ruata alo thlen chuan ke ni po kan phei ve a lim tak chuan chu in nei na hun chu kan hmanga ke po chuan thinlung tak chuan ka pom thei ani ni khat chu moya te thopui chu a promotiona chu milom na hun chu siamin an ma ni police pik an family te Tellovin Ryan che a moya po fatua changin zingkar changin a buai ve hle a keini nu fa chu uzwali te ina chu kan ei thave thunga zanda riat bor vela an lo ho a kan pa mel chu diklo tlatin ka hria ina kan chho chuan zurim maron nam ti ka sheta a ka thinarimin karil runa hle a ka be pe lova ka tum deuh bara ani chuan thatak tak chuan in bia a kambut nu chuan umoi zu intro o inti lema kan ha si a biar no khatlek chan pa ina somale zupa ngai chu ka indu lawa ma se ka kai san lom nan heital ati tlata wangin ka dom pui ve mai male I ho chin e mai hetiang thil ho te tang hian lom swal lian zo ka an lu chin ti to mi asu o ti to lawang biar te chu zu po ni tak hle nem chu po ni se atul na omlo pathian lamai in man hian buaina kan nei ngai lawa kan nun po ahlimin chung kwa kan hlim tlang ema zu hian buaina ba ka thlen lo mi in eng ang po in zu hi soi moi chin ma se a in chin te nun phung le khosak zia atangin a that lo zia chu ama le ama in puang chiang lutuk tangkai na renga nei lo in lo sham tum to ro ole vo in chu ka chaw deuh reu mai min malis te amuzang thal ara achunga chuang ka thu a nui chung hian tol hniam deuh te ati a ka tol hniam zela aril ru chu kamana oi ivan hotak chuk ka tum chu min man beta min le thala ka chunga chuan a bok runa huna liam sheta pek ka po kum ni le chan ve atlinga ke po chuan naw ka pai ve le ta a pek ka chuan nu ha horeu hle maya damte in kan oma naw nei turin lunglei lama kan phei le ta a chuta chia chuan kanu shon mi zia chu ka sha chiang ta a ama zong ka chuan ral khata tangin kan indora a fel mel viau khan ka sha si a ma se kan han chen chil ta ka chuan azia lo dang dai maya ka ute pu an in dang dai to kha ani a kan va thlen chuan ka pa chuan min lo nga in min ngai sak hle a ma se kanu chuan min thik te utlat zela a chang chuan tong kam me nei tak hian min ti fak thina hwa dona te tham anga lang si ma se atwar tu ta na nuam lo deuh tong kam hi athiam khop maya kapa thu hi chu a koy angil hian a zoma ma se ke fanu nei chun po hi nok min ti riau hian ka hria ni khat chu ka in check up tur chu ka pa in kanu chu kalpui turin ati a
ma biak hei dua ti hi voina in check up tur hi pek ka boy pui angai si a kan han kal pui do nem mani le pa a vo in chu kavan man lo em ve male hei kom thlanga greenhouse sak tir kan tum kha mistri man ni si a ka ko mu lo chuang ka du dan lo deuh kha nan lo sang ti ka hlau dewa awa zia lo ve eng tin nge kan ti ang o chung te mai a ho lutuk I kalma in I du dan kha chiang de vin shil la atok renga lom ba ka rei po kan thang top na o chu tianga na zwal em po ni lawa ba ka nangi til don tho te chuan enge ka local ve kher chu angai na nuam lo ka ti chuan a kapa kanu soi chu dikalom boy pui em ka ngai lo ka ti thei em ang kapa chuan a ho lutuk greenhouse ti mai in siam ro kan paning kalpuyang awa makte chale o pa avu in chu ka ring mayang che lo fa vil kha poimo ka ti viawa sin ka ring mayang che kapa ngai dana ni talo lalbiak muan ka fanu in naw nei do na nu ini a naw nei hlau om zia le boy thak zia zong chu shetur ni chuti chung chuan ka fanu a greenhouse sakmo ingai poimo zoga mai chuan I du le inram chunga wasaro karam chunga hian I satur ani lo ka phal thak lawanya o pa a chu tianga thinrim tur ani lo hei ka thian te zara an thuriam da nan ka du ve a midang chuan an sa a department lamin du dan an ron nei awangin uluka ngai emalom chu tianga na em po ni lawa check up satlia mai ania ba ka a pahni na ni ve tu alak serious veu tur po ni lo atoke biaki I kalangai reng lo kal thak su kan pa fa in kan kalang hei hi chia ang che karam chunga hian ilo sani vai zongin I chak lo khopang dua ti tiro kalang kapa a ho lutuk kanu soi kha dikalom ila serious lutuk ani kha kan pani point kan ti thei lutukang kanu nuam lo ti du reng su greenhouse chu lo saro u kafa ti big zia mai ka pasali ni chuang kafa ti an ni ve vek khatianga an chiat laya mida pon lang itum zia hi kaning lutuk fa ang taka en ka tumpo hian nangma hian alom har sat na min thlen le chin ka kham ta khop mai o biaki I khamani le I kham lo namuna chuan vo om ta che poi ka ti reng hle nem a kapa chu tin an tingai lo kanu nang po du tok to ro a ho lutuk tiro kalang kapa kan pa fa chuan kan chhuaka a duati henu hi ka kham zo zai lutuk ka chunga hi chuan social na tur ka shelo ma se kala ka ama hi atlak tlumber lo chuan diklo om hian sia a bidang hi da pon la na tum char thina I u te indan chan po hi ka shevek ma se I uma man kapa ngoi san mai mayang nangnen engkim kan che thiam tlang alom ati tlatawang chawani hi ka ngoi kala chen khopang atina samaya in check up chu kan zawa in lampan chuan kan ho a kanu chuan kom thlang kila chuan greenhouse chu alo saktir me ka kapa chu lung oi lo hle maya ma se kapa in sum sham te midang na thokan omlai phe chuan engtin ma ti su ka ti tlata engma soi lawa angoi maka min chwa sandaya kanu chu lo luta nuni kapa omlai lem chuan dua ti in min ko china ipa chu khonge oma ka shelo wale ngani kha engtin ngen lo ti che kanau pa ya fal dewa mutam turin min ti thil dang chu ka tha e khati mayang ipa hi chu hote a ri hluai zela a ha thak chinania o ka kham to khop mai oi kanu kapa hi chu sha thiam hi ngai lu tuka thu pe chang ti taka a thun hnial hi ati thei chin lo alom boy pui om lo hi chu ka sia khatiang han in check up ringot helama lo tul ve nen a ho lutuk kanu naw pai she om zia zong chu I sheveka holam lutuka ingai luita thi chu I chong ka moi lo ve ma ani ka in check up ma khan enge ka to don tu man kan chelo kan lo thata ani le alom omani mai han kal zok kha are lo lutuk atira changa angai ho lutuk lui ngar kha ka thina rim ve dewa engma choi to lo chuan a chuak ta daya lo fa ho bula chuan azuk nui hora tlai lo fa an ho nu chuan kapa chu alo ho a engma soi lo chuan kom thlanga achuk loka greenhouse an sak thar chu azuk wachiat feka kanu inbwal zawina mu chu a thin rim na samaya kapa chu ron an kum viaw tum ngota kapa chuan biak mon enge ka soi kha
karam chunga sak karem ti lo ka ti khai shelavem ni minwa za lo ve engwanga saklui tir ngei ni ka thel ti awanga ilung oi don lawani chuan I thom hno la la chuak ngal ro an du akha ka ngai thlape lavania atiram maka kapa chong kam chu avin hau lawa anem mya lo boka ma se ati mai mai lovin thu to pasoi ti achiang hle maya kanu chungoi reng chuan a thowa an room lama chuan a phei ta maka kan chung ko borak chu anwam lo tak zet zet ani ma se kanu chu chuak chuang lawa zanja po ei lawa amutlang dai ani atu ka chang chuan borak thalo engma omlo angmai chuan aron omle ngal zata makkati in engtin nge tlin zok o kati ro hialani ka fa pani na chu tlang te in kaneya kanu chuan chadeu chuan min buai pui le veksi a aruk chuan makhi kati em ema ni ta bera ka sha chu kapa hian min mangai zia a sha chianga tuna ri chuan kapa ril ru a hne theina kong om chun chu ka chunga that chwa hi ani ti a sha thiam ni ta ber hian ka sha a ka fanu chu a hminga tan lal biak tluangi kan sa a tluangi ti in kan kawa thakhat vel kan omle chuan ummoya alo pheya kapa te chuan an motorin min thla a longtlai lama chuan kan phei vele ta a fa pahnih lai kan nei ve ta nutling patling tak tak kan ni ve ta kan fanei dan la chu du thu sam ani maya mi pa le hmeichhia kan neya keima tak hi chuan a u zoka hian hmeichhia ni se ka ti zoka ma se umoi chuan mi pa ni chu lom zoka mi pa hi chuan mi pa fa bok hi an du tlang pui ani hi chen khat mi pa hlir nei an oma fanu an ot em ema chen khat hmeichhia hlir nei an om boka fapa an ot em boka chen khat fanei theimia lo fa ot ngoi ngoi an om boka pathian zara ke ni chu kan fanei dan hi du thu sam hi ani a min ot ve fe fe chu an om nge yang kan fa te hian kan nu pachat na lai ve ve min chhun kopa an du omin an hmel tha ve viau mai zela uma muani chuan oi nu ni adangin nei le thawa pek pek ka hi chumin pe mai ro u ati fiama anui war wara a fiam thu tak na in rilru tak tak a soi chhuak tho hian ka ringa pek pek ka hi zong an duat ve em bokani buai na chu twangi thlathum atling ti chuan umoya chu duty ho hi zu aron nam chan le ta a in lo tura ka ti po in chuan lam eng enge mosia mina phazela ka hawak po in min chang du lawa asim pha chuang thak lo kan chung ko borak chu anwam lo tel tela pa ber zu boya alu thuk tial tial to mai si a thathum ave meu chuan ka haw changam to manglawa han hawila ke ai in apora karil ru hian a thei em mai ani ma se fa pahnih lai kan neya kanu in min boral sana nu shon shon kan ni to si a kanu cha tela han bel ngot do nila anni po nabul fuk nei lo ba ka nupui falaw nei an lo ni vele zel sinen kamang hi ang thei hle maya achang chuan azurui hi a ang le chiam zela changlet vaila kut min thlak du mai ome pek pek ka po hian apa chu ngai na mang hau to lawa anai chang phei chuan kan in lama a thian te koi khomin kat khelan ching chho zela naupang mu atan tha ka ti lawa wangin uzwali te na chuan kalen pui reng reng thina uzwali chuan thei top chuan min fui renga nuni twar sham sham ro o midang te poidan twar na sa thina nya keini nge nge po hian kan twar ve via wasin do sham sham la hetiang reng he ni bik nang chhel takin omro min ti thina umoya chu anuna boro tel tela zurim nam lo lai le rui lo lai reng reng anei to lawani zan khat chu nau pang butnu chuan kan in bak kai dewa tluangi mu to chu pomphe tatuma kein ka phal bik si lawa ka fanu ani a ka pom don o amuthil to hi nakina har huna pom jok ro ka duty ka man lo alom ka tina don chuang hleinem umoi imak e mai mutir hle hle te areng renga enge shiata heti tak zu hi intak mai le kadua ka inani mai mi social ve zia te su nupui fanaw cho mini a tiangota omte chu diklawasin khonga in du tok to te mi zil ve khanglang lo mai te nundan dik soingam turini chailo hi o enge shiata chu ti taka minti thil tha kan shiata chu kan soi ve bokang chu enge ka soingam lo na chan tur ngoi mai mai te kaka ka anzongin na itipalange o soila ka omda na ilung oi la vani chuan sim te po ka sim mai do na lom enge soiro tu na sim thei po ni to lo hei wang hian ania ka dam thei lo e umoi pai nei reng ni lo omani mo soite
zep chit chet nei hi a hun lo ha dam lavania nuni khatin mi chaw viau su na itile si ang ka diklo na omani chuan ka insiam thamai dona lom soiro ani a hnu ka soidu ngai lo kan soyange pasalte ne na in chen laia naw pai thei mihring ni hi hei hian natna min thlan na sa asin chu thu zet chuan min vatina em pek ka himidang fa alo ngai ni mo kanun ka chui kira kanin chen laia kanun man thiang hlim zia le mi padang reng bel ka nei lo zia zong chu ka chhut le ta karil runa lu tuk chu ka mi tuet la zoya pek ka mulai chu ka en china thamuang takhian mu siai mai si a karil runa lu tuk chu chong po ka chong theilo nuni ka soi chwa du ngai lo thil min nor lui tlata wangin ka soi chuak ta ni hi karil runat na hi ka khol tam lu tuk to ka tlin to lawani e umoi chu pek ka himidang laka ka fa a ingai ni mo ka chap zoya kan in chen lai thilani a engma chiangin ka soi theilo ma se karil ru ero adam kim theilawani ilo warap thak em vele chung kum zong chu ilo zep char mai mo dam katuma chu wanga soilo mai kani zan in po hi min nor viau lo la chuan ka soi kher lawang acha eng ang po in soi fiama ila I oi don chuangin ka shelo ma se hei hi lo shete pek ka DNA le DNA hi test ka ngam chu chuan a chiang berang kan moi phone bel chali atul ka tilo tin pek ka sha tura ti lan kher hi chul ka tilo bok tikhan shiala atok apa ka ni rengang du tok toro ka soi zo pe to lo karil runa lutuk chu om ngai na reng ka shelo kanu ka van ngai tak em kamit tui chu alwang zoi maya ka chak ber chu kanu om nge nga cha hom mai chu ani chumi hnu chang phei chuan kan boruak chu chhezwal dewa umoya po zu in lama chuan thahnem angai zwale moti mai tur hian a beina sa hle maya chum khat chu LADC in thlanna omdona ani po duty tura selekani dikcha chuan chuak bo wang se ka du dai zoka duty an chuana po chuan alo varui buaya an duty na chuan alo chatla a ROT POT le bi poi bo dang chuan an mu vek mai si a chan de tan po han thup le mui ngai na omlo lek chuan alo kho sapeka vote tla zawa EVM an phur tur te chu an kai thawa ani rui swal chuan motora te alo lon du lo vela a chian ten an hlang tur te chu lo nekin alo chawkwal vela an lo boy pher maya engtin ti mo chuan an ron in phur thleng ta a longtlai an thlen hnu chuan council office ko ta chuan a boy chhun zom le a an SI in alo khak chu thin rimin alo neka ama palian ro sia an lo boy na se hle maya an SP te DC te lo omren chan lai ni box sinen a boy ta nuai mai ni ukhu ma thin rim lu tuk chuan alo nek thal topa motora anor luta aron tlan ho pui tangot maya ukhu ma te nu pa hi longtlaya chuan chung te bera kan nei an ni a arui chiat lai ber po hian aza thiam ve riau thin ani ama bak chu eng lo khop mai atu ka chuan office lama anron ko ngala election thil kher chu sarkar na ngai thu tak box sinen chu ba ka aya ho tu zok district SP te molaya kut athla kher bok nen kumnga atan an suspend ta mak maya thilakal swal phei chuan ban hial po tok there ngani chutiang din mun kan ni ta ka chuan longtlaya omreng chu kan ta na ti chilawa aizola ma phei phot chu kan tum ta a thenral tha te chuan min ron thla liama pek ka phei chungai tu an tam ve hle mai ke tak phei chuan ka she hle maya ma se alo thei lawani lungleya por yak lovin motor kan mana wangin kan tlang ta daya aizolan in puya chuan kan lut ve ta roya ma se apa in du pui dang alo neya fati hial an lo nein an fati po high school kal lai te an lo ni to a ba ka kan pheidan boruak la kha khati kha ani awangin anu shon chuan alo lom te chiam lawa tin ni khat kan omnu phei chuan zu in achak na churon thokin a in sum theilawa aron rui ho chan ta a dushang laka fati taka anu shon chuan a khak fak china kan tan po anuam lovina in thlashun om thei em mai ani tunma in kan fatin momsom an lo eina save to si a tuna chuan chu tiang han le sak mai na tur kan nei to der si lawa umoe chuan hlo chu tlema zong ala lave a ma se chu po ama chuan za vi ai tam chu a in zozel mai ani kan omrei tula atlang nil tula azingai chwa in a ruile reng tamaya kapa tak po chuan
Tellovin anin hau reng maya kapa zu in ngai lo tan chuan amil om lo ve bok em ani ni khat po aron chat thlut nok maya kanu chuan kan moya zet thi zong angai na om thlot lawani hi mi hi aza lo lutuka heti shim chu ka pe reng lo top mai atia kapa chuan angai na om lo shil lo po hi kani bik lo thu oi reng hi atum lova ngoi takro tiang reng chu ka pe lo indang ro se ka thu sha chuan min chhong hle maya ka om ve reng lai po chuan an soi du chu an soi tim lo renga min za lo hle maya ni e zatlak ka om lo reng bokani ka za om na ber tur kan pa chuan min da zero e mani kanu chuan min ti el takin indang se engen eyang an monga e ka chuak lawange o chungte chu anin ngai to ve mayang chu chung le zel te kan ngai to puyan ngai lo chu min tham lo lutuk chu ka zak ngoi maya ka fa ti la chida kinan oma kan tan khwa hi awawar lo tak em kanu chuan hetiang em alak tlak lo tamai hi engtianga omzel nge mo an tumle nuni nang po in ngai to chiang ro nei tlak lam ani lo hi pheisan dai ro kangoi renga chan ngam chi ni po in ka shelawa tlaya cho kan ei lai chuan kapa chuan moya thil hi shil lo chepo kanilawa hei I hna la izuru iwangin an suspend chi a helai in ron thleng ani a izu in la isim chuang thak lawa tle ma zong I hlola nang ma in atam zo ki in zawa nun in siam thati tum reng lo ni in alang chu wang chuan tiang reng chu ka thlin lo in dang ula tha ang ni e in ti tlat te chuan kan in dang mayang pathian zara kan ngei bik nang nun in siam nan mangla lom om viawang thil dang kan soi chhun zom to lawa paril ru chu ha ngoi tuna chuan kapa ti zara ngei lovin kan ei ve chok ani a indang ta ila enge kan eyang kan pa la rui ren box si nen lau thon na hlir chuang ka khata kanu le pa la chuan an thu an zuk mel lo ro pui si a kanu phei chuan arang thei ang bera kan chwa hi du zek ni ber hian ka sia a umoya chuan in lo tur ka zong don ti ina chwa ka eng takron ang ho ang mo atu khwa lo war chuan in lo tur a mu thu chu soya kapa hne na chuan in son na tur motor man na adila kapa chuan thatakina pe ve maya zema bok veng mong to ka chuan asam type hlui ve lampang to hnuai zaw vak lawa chuan bin shwai luta chu kan lua tur ani ti ka mu chuan ka hnuka ul zo kani chutiang anga in chha chuan zan khat po kalariak chin ngai lo ma se kan din monin zir to hek lo le lung oi ka tum chuangai ta kanu min shing tu khan min mu se min van khongai don em kapa chuan kan in lua tur chu min mu puya kanu chu aron kal ve du lawa kapa chuan min khongai ve hle in ka sha umoya shad lavin thani in wa man min pek saka tulle mammo a in manatan ti in cheng sanga arukin min pe a mammo ka nei phot chuan englai po in ama shil tur chuan min tita a min ho santa kan bung ra chu the ang chuan kan rem ve a mani kut koi tak taka ding chuak turin shing nun chu kan ma chon ve ta nupa in mangai le in lungrual tak chuni ila engma chu ka hupur big lo ma se pa ber ru hlo boya atan tlat chuan a hupur om zekin ka sia umoya chu in hlo ve zuka kar khat ve chu a hlo po kim takin min pe ve thlapa tun ma khan alo thoksil ong ve nuala cement lam hi ati thei fu a vai mistri te bethiamin avai chong alo thiam bok nen reilawa second mistri a chuan a thok ve ta a a hlo po alo zia ve de uhleka kein kan chen omador te nei tu nukimi pa na chu karol saka pai khat cheng somthumin min rol tira pangai taka om chuan alungai thak don lo hi katimana ama hi arui lo chuan mi biang bia ka thiama apalianin atha achhabok nen anna tho na ten an du ve hle maya ma se na a tho re de mu chuan rol dam doye changa bulchanin aron nam ho le ta a han haw veu don ma ila no khat ba ka in lo na tho chuan ha thlak e ma taksana chok na angai lo ma ti thlata na thok tu berani bok nen ngoi lama karam chang ta a tin tunma ai chuan a in tlem ta veu bok nen sha thiam mai angai ni hi ka tiringot mai ani ma seni alo tama hunaliam zela ama ang bok chuan zuboya chuan luthuk telin ni khat chu a hlo cheng za hi chia min pe a aron ho chu arui bur maya khanu ni ka hlo oi avan rap thak em vile khonge dang
katibo vek ka oilo lutuk zumanai mangani kha katibo kati chu din poi din that theilo kha ani khoya poisa nge in chanten min khilai lom umoi patlin hizir vete zu in inuna ti chhiat zia hi muthiam ta che harro zu hi kan mel mani hi kasim makang han hau chila hian kasim makang hi itia sim tak tak silo pek pe ka school fee pe ka nga ya inwa man nen kan eile in nen engtin nge khosa se min ti ani hian ani lo lutuk karil ru hi hangoi ngoi pek pe ka chu private english medium a kalu tir ve a thani fee ka bato a umoya la cheng zaruk ni khata hlo a zathum le zani hi min pek dan ani a zali hi aze uzavin min pe a kan ele in alo ngai ve a no pang thom hno kha to ka le nga ya mom so man lo du ve a in lua man ngai karil ru hi hangoi ngoi mai ni school fee po pe ka nga ya ni khat chu pek pe ka dai ria chuan an principal chuan school a kal tura min ti na hi alo ziaka min ko chan chu ka shengal veka karil ru chu a hangoi ngoi mai ani lo thei lo le school a chuan in thlashung takin ka vakal ta a principal room a chuan ka luta e pinun local ro khata khan lo thula englavania hey school hian rules kan nei ve a monthly fee thathum pelo hi chu school kaltir chhun zom lo ni se kan ti a chu wanga lom kan ko che engi har sat nai nei le kapu ani khop mai in hlo fa chop kan ni a kan pa hian zu inbox si nen fee po kan pe thei lo lom male ka zaklu tuk chu ka sen chon chona ka biang te chu asa hwai mai ani o ani tak chu mole hei pek pe kala athiam thei chi a apa chu vazia lo em vele o ma se pinun min sha thia mai lo chuan school in dan kan lo nei ve box si a kapu khonga in kar khatal min ngak thei sha mem le pinun tuna po hian fi pe khun kan ti apel dai to zo ka sin a zia chu min dil ma chang dai to khan kan ngak zok to cheti na ni chu an principal chu a khir mel hle mai kapu no pang shil hai lu tu ka siam zong a ma khwa tan thil thalo zo ka thlengang ti ka valau em khonga in kar khat che hun min pile sham te pinun shi om ka tilutuk ma se principal ka ni na zona dan ka ken ko angai lom min nor lui lo zok te eng ang po indil don ma ila asot don lo ti ka shia a ka mit tui chu nam soka pek ka te class 1 an zir lai chu an soirwal dala fi kan pek thelo awanga an classroom atanga han try chu abik chu ka ngai to hian na ka tilutuk chu in sum zo lawa ka mit tui atla zoya kapu ani thil pakhat cha vo in chau tal chu class kal tlan sham te si a naktu ka chang chuan ti dan kalo ngai tu anga kalo kal tir lo mai don nia ole pinun hwat na che ka nei lavania principal ka ni na zona ka mo phorna ka keng tlang mai ani kadinga ka kal tur chu room a chuan an zir tir tu ni tura karin pakhat he lo luta kalo cha na ka mita sen deuh rama min en chik dewa karin lo devin ehe hei chu nuni lal nun twang khai ni em o ni e ka en chianga zeri khai ni em ni e nuni kan in hmu lo na varei vele idam mo engei ti chin khoyang in om pasal fanawi nei tu ang mo o nei ve tu e school chang hian a hlalu tuklo nangjok engtin ngei om tak zel kala single enge hetai ti hei hi ka u school din venia ka hun ola ka tlo ve zok thin a ani chu hei engem bai puin kalo kala kan in beluta ka chwa santa a pek ka te class zona chuan ka bi dek ka a chan tenen in fiamin alo nui bok ka mu chuan ka hnu ka ul chewa ka ril ru chuan o boite vo inbox kulikal theidon to silava mo ka van line tak che em ka cha mol pho mai ka hlawa wangin ka kalta a school gate ka pel don che chuan ka hnung lama tang chuan nuni lal nun loading te tiri ka sha a ka hoile chuan chan pazeri chuan min ron uma enge ni ta vak che chuan I rola la ring ani hi anui suka I nun ek ti te kadin mukhat si a thingpui ka chit lokang che khati khan min ko to su nutling ka ni to hi o min pi to ro school country na chuan kan in zui luta engemo kan soi luta kan in zo don lama chuan nuni I kan soi tlang to pang
ifa school fee chungchanga buaina itok ti kalo hria a tuna tang chuan lo lungai to su kumin chung fi pek chungchanga i buaya ngai to lawang ka pevek to e o chu thu kan shezet chu kalom lu tuk chu ka hnu ka ula soimai tur po ka shelo hialani zeri kavan lom em katana pathian rati ni nge hi kamang an vor top line ka tong hlau che ka van lom tak em nun ek khatin cha kwalvel kha ka thlem pe lo chen ya o chan thakara thil hote ka ti ve ni mai nangpo in tun ma in homework min ti sakna sat em kha nangma wangin shem ka pum pel na sat zia kha kala sherenga sin chu po ni se katana hlut zia hi ishelawang kalom tak zet zet asin kamit mengle ka omdana tang chuan kalom tak zet zet ti shethiama thu tak zok chuan nuni ilom chuan keipo kalome a number min pe a he hi lo save la min lo be thin ro o min chwa santa a ka fa pahlim mel kha ka mit thla cham renga ka har sat na chu sut kianin a omta lungai le hu phur takin school ka pana ma se hlim takin ka chwa san ve ta thunga